Voin chu Momo kan siam do na vok samangin Momo kan siam do na vok sa hi ka chhum ma sa ni tuna chuan kan Momo siam na tur vel man ruate kan lo tilanga maida ani a chuan vok samangin Momo kan siam do ni chuan iskut anyanga ba khor le dania atilanga chuan urun sen marchapui te khu achung cheitua alnam vak lo tur kan tel do na ni voksa hi du chuan tela tel lo thei ania ma se keima atang chuan atui dan ber ka tia hei hi voksai tlemin kan kang uai do na ni kan fry uai ang achang lo turin mo kan Momo tel tur chu kan man ruat tur voksa chu kan kang uai ani ti tem kan alanga Momo chu a albak che tui chuang lawa I trong ring lo thei lu tuk an ti thina ka trong ring chuan ka hre to ani hei kan Momo siam tur chu a mix tur chu hetiang henia is kan lo chan zo vek to iskut chotani kha khang ho kha nia chuan voksa chhum min to kha ka fry a anemin chu ka chan dip darani adang ti ne na in ei nuam rual tur hian kan lo tita a hi kan mix vek do ni chuan ka voksa chhum na tui khan heta hianin ka om do na ni chu heta hian ka siam do na ni chuan hei hi maida ania tuna kan maida hi kan lo nuai to anga tuna chuan maida kha kan lo metta a thei to pin kan nuai ni rei deuh kan nuai ni minute som panga vel kan nuai ta chuanin a nuai nom nan le nuai ni a piang kha atui ta ani chuanin minute som hi kan chiang kan nuai phek ma in tuna chuan kan chotani le iskut kan zai de kha kan lo mix ta fika hei hi fun mai to turania mix sign kan funa ajino tel mel win ha takin kan chhuah do na ni kan lo nuai trananga tuna chuan kan Momo chu kan lo ur thei to a ti hian tui don kho mai voksa tui kha sunga ole tuna chuan kan Momo chu kan lo pe ta de maya ti hian kan han ura kan steama kan om ani sorry lak to mai Momo hi chini chi thum hian ka lo siam ve to thina tun tuma ka han lantir ang hi atui bera a chan chu chotani ti ne na a chhunga da tur chi kan mix wang ani chu a hran pa a hei sauce te po kan chhop tak nanga adu tan ani maya a chhunga hetia han enge thil dang ne na ngai dawa ei ngal mai hian chotani te a om sa vek awangin a al sepin ka ti boka a ei mol theya in khoi ber dang hi angai vak lo ani chu wang chuanin mixa a Momo siam hi a fu ber ani khoi hmuna te po danga te po kan han ei thina
enge chotani te nen kan han tia hei a buang bar ani hetiang anga a chhunga thun sa vek chuan a tui em a sa lo tela sa du lo kha chuanin da lo mai tur ania